Hripui darh zel tur venna Total Lockdown kalpui mekah thlai leh sareh thar lo piang ta chu a tha em tha lo em tih chu mipuiten kan la hre zel turah ngai ila. May ni 19 2021 khan Commerce and Industry Minister hoin a kaihhnawih department leh thlan bik te thukhawm chuan thlai leh sareh thar tur te ngaihtuahna neiin a kengkawhtu tur District Bawrhsap hoin ret thar chu May ni 21 khan an ti chhuak ta a. Hetah hian thlai chi hrang 37 leh sa chi hrang 13 te ret tur chu bituk a ni ta a. Chu ret thar hman mekin Aizawl Bazar a nghawng dan report hmasa ber chu tun tum LPS kut hnathawk huangah kan en ho dawn a ni. Hei hi Chanmar West sarepna hmun te kha a ni a, hei bawngsa tha tak mai helai chuan an lo nei a. Sala nuam viau ang a ka pi. A ti hlang pawh i nei tawh nang e. Zo bawng nge? Kawl bawng maw? Zingah an rawn chuh nasa em? A ti hlang kha zaruk maw? Hei lamah hian an awm bawk a ka pi te hi. Hei hi thau em em mai a. Silawng bawng ami ka pi reh reh. Kawl bawng maw? Chanmari West kawi pui lai takah hian kawngkamah chawhmeh an lo pho a, a nawlpui ang kha chuan kan bazar lo hrim hrim ni hian a hriat a, hmun khat hlawmpui anga kan bazar luih luihna kha khar vek a ni a, mahni veng chhungah task force te kaihhruaina in kawng dungah hun bi tuk neiin chutiang chuan an inpho hlawm a ni. Chuan phui hnam te mai an te. Phui hnam sawmnga mai an sawmruk. Berul hi maw Sihphir. Sihphir maw? Hei Sihphir atangin Berul pum li a awm a, hei hi sawmnga a ni a. Chuan Maitam tawk hei hi sawmnga panga a awm a, pakhat cheng sawm tihna a ni. Chuan hei hi 30 a ti a, erawh te te pava ai chuan a rit deuh hret ang. Chuan umm mai an 60 a nia, behlawi 50 a ti a, chuan hei hi 50 a ni bawk a, to a ni. Chuan Aidu pawh 50 tho tawh lo hei, hei pawh 50 a ni. A lakna te pawh a to a ni maithei tlem chuan a kang deuh ni chuan kan hria. Tual chhung atanga i lak deuh vek aniang tiraw? Sihphir maw? Bin te hi engzah nge? Sawmriat maw? A chan ve tling em? Tling maw? Hei berul 50 aniang a. 50 aw. Aw. A hralh thei lo lutuk a, a zawrhna pangngai talin kan lei sak ve a ni ka pi hi. A khawngaih thlak tlat hei a ngai leh ngai a. Zawrh leh ringawt kha lep nei lo tur ringawt kha chuan a dik lo va, mihring an tlem a. Beisei aiin a kal lo tlat a, a chu chutiang dinhmun chu ni tin thlai hi a la pawh kan tam deuh tlat a, hmun hrang hrangah a ret chu kha sawi ta a, heng hi 50 nia, hei 50 nia, hei 80 a nia, tah kan thianpa Angtea'n a hmun ngeiah an ret tlangpui a kha a report han en ve lawk teh ang. Vawiin ni 27 Sihphir Venglun hei thlai kan lak khawmna hmun a nia helai hi hri vang hianin ih khaw chhungah pawh kan ti hlei thei lo a hei dai pawnah kan la khawm a changkha hi vawiinah hian 70 in eh thlai neitute hian an pe chhuak a tichuan a hmaah chuan tuna sawrkarin ret a rawn siam hma hi chuan 90 cheng za tih te pek chhuahna za 70 thleng pawn a ni a tichuan vawiinah chuan changkha hi thlai neituten 70 in an pe chhuak a ni tichuan hei helaiah hian iskut an lo tham lut mawlh mawlh mai a hei sawrkar in a ret a siam hma khan eng zat chiah nge kan pek chhuah leh aw 60 in aw 60 in eh an pe chhuak a ah vawiinah chuan 50 in an la a nih chu aw bin nalh tawk mai an lo buk a vawiinah hian kg ah eng zat in nge an pek chhuah leh aw bin hi thlai neitu ten bin hi cheng za in. an pe a ni vawiinah hian helaiah hian mai tam tawk a awm a aidu te aidu hi engzat nge le aidu tel khat 30 kg khat a tling a tichuan mai tam tawk mai tam tawk 90 aw ih thingthupui te nalh khawp mai hei tel lian telh tawlh tak a ni. Phuinam tel khat eng zah nge le? 20. Tel lian a nia aw hei parh hluai mai ni ei. Sap thei hnah tel khat 20 a ni bawk a aw. An hling te pawh hi hei tel lian ṭelh ṭawlh tak mai a nia hei. An hling 40 sawmriatin a thlai neitu ten an hralh a hei kg khat a nia tihian an tel mai a hnang hian tel khat ehh sawmriatin an hralh a tun sorkar in a ret a rawn tih chhuah hma khan thlai neitu ten chengza char char in an pe thin a tunah chuan sawmriatin an pe thei ta hram hram a ni berul no hei mawi nalh tak a ni heng te hi aw kg ah 30 in thlai neitu ten an hralh a tunah hian a hmain 100 ngaiin an hralh char char thei thin a ni changkha no nalh tak tak mai changkha hi keipawh tunlai chu ka thar ve a keimah pawh hian. Kum dangah chuan tunang hun chhoah hian cheng 30 te kan pe thin a ni. Ih ka thlai thar reng reng ka record thlap a kum hrang hrang en tur a awm vek a. Tunah hian cheng 70 te cheng 60 ten kan pe thei hram hram chauh a ni. Ni 28 a hralh tur thlai chi hrang hrang kan lak khawm ret tlangpui te chu khang kha ni phawt rawh se aw Pu Chhante. Tunah hian Bawngkawn bazar ah kan awm a, bazar chhungah hian kan lut ang a, Bawngkawn hi chu kawngkam velah khan thlai kha an inpharh lem lo va, bazar chhungah an thu a ni. Chuan he lam hi sadawr lam a ni a, hei an lo sat mek a, chuan he lam hi an chawhmeh dawr chu a ni ta a, arsa te kan han hmu a, he khai chawhmeh pawh an nei tha e, he lam chu bazar ni pangai ang mai a ni. Tiraw ka pi, hei hi engzah nge? Phuinam maw? Bawkbawn engzah? Bawkbawn hi thawmriat ke a ti a. Eh. Chuan hei hi 30. 30 maw? 2 50 ni chuang lo tiraw? Changkha te hei hi chu phai tiraw? Kha chhawng hnen atanga inlak a niang tiraw? Aw. A zuartu te hian maw? Aw. Kan tih to lo theih lohna kha chu thar chhawng in min ti sang. Thar chhawngtu te chu tute nge? Aw tia chawhmeh sak lah chu a tu te chuan tlawm an zawrh tam mahse min pek theih chuan kan zuar tho lo a zuar tu te hian kan ti tho lo min pe hianin min pe sang in eng lo dawn chuan phar chho ngai in chet ang a keini chuan zawrh tlawm kan duh lo mipui kan khawngaih lo a dik chiah tiraw hun harsa karah Chenga hlawh te cheng hnih hlawh te maw? Aw. Cheng sawm Aw. Chuan Cheng hnih te hi maw? Aw. Sawmkua in kan la ta. Aw. Chuan hei hi tel hniah kan siam a. Aw. Tel thumah te. Chuti chauh chu kan ei ania chuan han ngaihtuah mah. Aw. Hei 50 hei 50 a nia. Aw. Khawi atanga in lak nge heng hi? Hei maw? Aw. I si. Sihphir. Phir. Aw. Ami a ha thar chawm ten an han Umm hei an tam hei 50 ania nga tawh hei 50 aw in lakna pawh to ani maw aw tu maw ei nasa ber chu niang. A khar chhawng a neitu te a thar tu te atanga la chhawng tu in ei neiin min pe ve leh ta keini chu tikhan ih kan hlawh ve tur kha kan chhiar ve lo thei lo. A khar chhawng tu te chu in nawr hniam thei lo mi. Thei nang an rawn chhiar ang ang kha kan lak. In lak ang a, in duh loh chuan in la lo a ni mai dawn sia tawrh zawrh tur in nei lo, ei vel a in hmang ve sia tawrh. A nih leh ti hian vawiinah hian dar engzah thleng in thut thei dawn? Dar nga thleng. Dar nga thleng maw? Zing dar engzah thlengin? Dar nga tangin. Ti hianin min lockdown hnan leng a tu ka in thut leh theih lo kan chawhmeh hi. A zawrh chhuan a tum leh si lo a, kan chhe leh vek A ral ngei ngei ngai tawh hei hi. Pizavi Bawngkawn an tam tel khat 30 ten, 20 te, 40 ten an pe a. Zawrh tur an duh ve chi an lo lak a ngai a, cheng hnih khat cheng a an ei a ngai ve a. A zuar a khar chhawngtu ber hi a ei nasa ber tu te an ni tia kha an hriat dan a ni a, a dik leh dik lo a chu thuhran ni ta se. Awle, khatiang kha. Kan dinhmun a ni. Pi Ni Tei, Pi Ni Thangi nen kan ding dun a, hei sangha rep a lo thut pui a, hetah hian thlai a nei nual bawk a. Chuan vawiinah hian Pi Ni Te sal a nuam em, mihring an tam em? Tam lo, an tlem lutuk. Tum ang pawn kan inhralh thei lo a nih hi. Aw, in beisei ang a ni miah lo a ni maw? Ni lo. Chuan. Thlai pawh kan la tam over tawh. In la to em? Kan la to. Chenga te kan hlawh a, cheng sawmhlawhna te awm a maw? Aw, eng thlai thlai nge vawiin ei lak? Vawiina kan lak chu phui hnam te, thingthupui te, antam te, chingit te, kharak hnah te, a kan la kim ve nual lak kim chu maw? Kha chhawng hnen atangin te rawn? Aw, khawi thlai nge? Hmarcha tlang. Hmarcha tlang a. Tlai dar nga thleng khan in hralh zawh loh chuan a va buai thlak awm ve, in chawi teuh thei dawn tlat a ni. Inah kan hawn vek a ngai ni mai. Aw, tam in la hralh na nge vawiinah? Kan hralh tam lo. Aw. Tlai dar nga thleng han ni se enge a lang aw, salam chu kal viau mai a, thla hi a tam deuh nge rin rin ai chuan in ngah hlawm a ni tawh lo. A lo tam chak ve a maw? Aw hei kan hnung te pawh tam em em mai a, aw chutiang dinhmun. Kan nei deuh thluah mai. Aw aw chutiang dinhmun chu ni, mihring kan tam si lo a, purun dal leh artui ang chi te khatiang kha kan lam khawm nasa zawk mah em aw tih theih a, chuvangin kan han far kual pawh hian thlai hi a kal ruih ruih lo tlat. Ni hian a hriat a ni. Bawngkawn bazar ah Pisiampui nen kan han ding dun a, bazar ni pangai ang maiin in thu dal mai a, tlai dar nga thleng a ni anga Pisiampui ni leh hralh zo ta lo la engtin nge? Ti hian a chhe vek a ni mai. Thaw leh ni pawh khan sang sarih kan chawi. E, chuti chung chuan rawn thut leh hram kha ngai bawk si mi. Ngai bawk si. Umm, kha chhawng te kha chuan van nei zawk dawn ni, an pe vek cheu a, in payment sia tiraw? Aw, payment lo an phal lo va, ta kan duh aia tam te min pe a, duh aia tam lak loh chuan lak an phal lo va, duh tawk chauh lak kha an phal tlat lo va maw? Aw, in hriatthiamna awm lo mi kha, in dawr chang te ni lo mi? Lockdown a nia, chuvangin engti ngen hawn dawn hriat a ni lo va, pawisa lama rawn kal kan thei lo, a ruk a rawn kal kan ni a an ti. Aw, tunah hian ramhlun North Diet peng thlang lawkah chawhmeh hmunah khan kan awm a, mipui an thawl em em mai hei dawrtu pawn nei lo a ni. An reh lutuk a, a chanve hralh tawh em? Khaw chhungah khar chhawng pawl an lo awm maw? Tute? Aw. Aw, hralh a har viau maw tunah hian? Umm. Kha mi lo khar chhawm pawl khan an rawn chhuah pui ve leh ta maw? Aizawl Aizawl rawn thlen tur khan tunah te khi nan khitah lo neitu hnenah lo la ta se hetah keimahni sawmli ang ten min rawn pe tang a tiang zel khan tel khatah cheng sawm te cheng nga te tah khan an rawn ei ve leh ta a ni. Mahse tun chuan tlema lockdown avanga a harsat ve hret leh chawhmeh an to san phahna hret pakhat chu Ni danga sumo ah te kal man man zawk bag khata 23 lek an rawn chawina thinah khan Aizawl rawn thleng tura motor hire tur zawt a lo ngai ta a. Mihring tel tawh lovin Aw, kha a ni mi maw? taka khanin chawhmeh a ti sang a, chu chu an phun nuaih nuaihna pakhat a nia maw? Aw, aw, Ka aw. la to an ti, lockdown vangin an ti to an ti ringawt zel a, mahse a rawn kal dan kha ngaihtuah ve se la maw? Sumo service lova an khua mi motor remchang te kha an rawn hmang ve ta a ni. Kha khanin. Lungvel leh helai inkar lek pawh hi 360 a ni hei a, zali ngal leka Aizawl an rawn thlenpui mai thin a kha. Khanin an hlep chhuah ve duh deuh avang khan lo neituten an pekna ngai reng pawn pe mahse an rawn chhiar ve hret lo thei lo ta maw? Chu chu an hrethiam thin lo a. Aizawlah lockdown a ni a, se tawk tawn atangin chawhmeh pe turin kan kal dawn a, Aizawla bazar tur te Lungvel VLTF in kan escort dawn a. Tichuan, Trinity Hospital daiah bazar nu ho ten an rawn la dawn a ni. Tichuan hei kan bazar nu thil an pekna tur reti kan an zawt anga khawngaihin amah hian min hrilhfiah sak dawn a ni. Mai an behlawi bawkbawn te leh thil tul dang engzat nge ka pi in pek thin le? Ka lawm e. Zanin hian behlawi tel khat 30, an ṭam tel khat 30, mai an tel khat 30, Chuan bawkbawn hi kg ah 50 leh 60 inkar velin kan pe bawm bawk a ni. Chuan kan balhla te hi chu i pum khat cheng li ang bawm khat hi ah hian zanga man vel kan dah tlangpui a, Aizawl ah pum khat cheng 10 vel ten veng thenkhat ah chuan an lo lei thin a ni awm e. Keini chuan pum khat cheng li velin kan pe thin e. Awle, tun hunah hian Sertawk kawn atang ringawt hian pick up trip thum leh Eco van pahnih leh sumo pakhatin kan kal dawn a ni. Hei hi sawmngaiin kan la ve tho ta a ni. Zana an rawn kal ta a, an an khua ten rawn lut phal bawk si lo a maw? Zampui mang thlan a inpek tur an tia, taxi kan hmang ta a, cheng sakhuan lo ti leh sia, kan hriat chhuak pha lo chei chei khawp. Awm hmunah min rawn pe ta se, cheng sawmthumin min pe ta se, sawtah pawh sawmthum tho. Kha kha nia a hniak phah chuang si lo a maw? Aizawlah hian khar chhawng chi hrang hrang an lo awm leh ta. Khan khami kha rawn pe rawn pe leh ta burh sela, a thil rawn khar kha tlipin rawn dah chho ta se, bazar puiah hlang thla vek sela, bazar puia nu pakhatin a a lo eng lo khan a rawn hlep leh ta maw? Direct a kan lak te chuan a zia ve deuh mai a maw? Direct tur hi vang ve lutuk a, ka chuan thlai neitu tam tak hian an mahniin an buaipui theih chuang lo, an khuang khar chhawng ho hnenah an hlan chhawn tho tho a ngai. Tlai dar engzah thleng nge in chut thei dawn? Dar thum thleng kan thu dawn vawiinah. Dar thum hma chuan i zo dawn lo ina a hriat tur a. Hnah kha chu chhe leh vek a ni. Aw, dar hnih leh chanve, dar hnih leh chanve a ri tep tawh a. Hnah ho chu chhe leh vek a ni. Hun in nei tam tawh lo tlat tur a Pi Mapui. Hlawk viau ah te hian min ngai a maw? Mahse tihfuh chang khi chu kan nei ve tho a, mahse kan tihfuh loh chang hi tam ve tho a maw? Ale ale. Min thiam lo mai mai thin a le. A ni tak chu. Chawhmeh min rawn zawh dawr ve rawh u tiin a au in an lo au lo lo tawh a ni. Tunah hian darkar Nih pawh thutna hun an nei tawh lo a, chiti rual chuan hei phai tomato te la awm teuh a, hetah hian ni in a em tlawk tlawk mai a, thlai thar a tam em em a ni, puan ten sai ip ten an rawn khuh ve a, chuan ih an hralh ral dawn lo hrim hrim hian a hriat a, thlai hi a rawn tam thut pawh a ni lo a, tin mipui hrim hrim hi kan thawl he hripui hi kan hlau ve deuh ta tak tak tawh ni hian a hriat a. Engemaw thlai hring ei chak vang mai mai a, khawlaia han tei vak satliah kha kan awm tawh lo a ni. Mamawh tak tak lo chu kan chhuak ngam meuh tawh lo ni hian a hriat a. Heng thlai thar a tui halna lam hi kan nei vak tawh lo ni hian a hriat a ni. Bakah kar khatah vawi khat bazar hun an siam hi a tawk viauin a lang. Thawhleh nia bazar ni an siam a, zirtawp nia thlai hring han chak leh ngawih ngawih Na hun kha awm vak lo ni te pawh hian a hriat a, thlai hralh theih loh hlirin he kan fanna chawhnu lam chu hmuh tur a lo awm tan tawh a ni. Mai an te ching it heng vel hi engzah nge ni reng reng piram le? 20 20 vek. 30. Dawlzik te? Dawlzik 20 in kan sel thla duai tawh. Aidu. Aidu kha 50. Kg ah maw? Khawi maw kan dawr ve teng chu a. Khawimaw ching it hi pathum kan ti anga dawt ziak kha pahnih nen aw khawi mi nge in lak reh reh? Sawl eng sawl eng leh lakhi pur kawl bahra vel te kha lakhi pur an pang a nia. In lak na in a tlawm tawh hial lo maw? Tlawm tawh ching it te pawh hi tlawm tawh. Eee ka pi te hi khawngaih thlak hle mai hei an lak na aiin a tlawm tawh thung a nih hi. An ni chuan chutiang harsatna chu an tawk ve thung a ni. Zing dar engzat tan nge in thut reh reh a? Kan kal tak chu dar thum dar ni lo dar hnih vel. A ni tak chu ka pi kha enge eng chawhmeh te ngei lei ve reh reh a. Behlawi hnah leh behlawi rah a nih hi. Eng zai ngei lei hlawm. Hei hi sawmnga nia tel khat hi chuan hei hi hlim en behlawi an tia tel khat sawmli. Heng lai chuan a tlawm ang reng khawp mai. A to lo tur aw. To hran lo. Aw, tunlaiin thlai thar Aizawlah an rawn ti to vak vak, kha chhawng ten an hlep vak vak an ti a, kha mi chung chuan khan eng nge ngaihdan hle le? Nga khan chuan a to a ni, kar hmasa vel khan chuan vawiin chu a pangngai khawp mai. Hei kan thenawm te an quarantine a, kan lei kep e ka tia. E, a ni tak chu, ale kan lawm lutuk a ka pi. Ale, kei pawh le. Ka pi, bawrhsai biak a kg engzah nge ni reng reng? Sawmriat te. Maw? Sawmriat te. Sawmriat. Ka lak chhawn. E, i lak chhawn na to em? Aw, to ve. Kan lak chhawnna hi a bag a nia. Aw. Amaherawh chu kg mal te tein min pe lo a, balance in an khai a maw? Kan han buk khan a tling lo thin ta ni. A sawt ta a. Chu chu i kan lakna kha sawmruk vel a lo nih chuan za e sawmriat vela kan zawrh khan hlawh chu tam lo khawp mai. A buk kha tling lo sa ang a ni ta lo kalna nen khan a sawt ve bawk a maw. Chuan bawkbawn hi engzah? Bawkbawn kha sawmngain kan zuar. Sawmhnih velin in lang tawh a. Khawi lam khawi lam bawkbawn nge? Serchhip. Chuan i hralh hnem tawh em ka pi? Hralh hnem vak lo bawkbawn hi hralh a har deuh aniang tukin chu. Aw bawrhsai vel kal deuh ni maw? A tir chuan sawmruk te chuan kan han hralh ve a tlem a zawng chu maw? Aw aw aw. Kan ti sawmnga tawh leh daih tawh a. Hei i hralh nual tawh ni hian a lang a. Lo inhralh teuh rawh aw. Aw ka hlawh le. Jenny i hralh hnem tawh em? Hralh hnem tawh tho. Aw Bahkhawr Behlawi. A rel hi engzah nge ni tlangpui min hrilh thuak thuak khawngaih? Bawkbawn kg khat 60 a nia, chuan phuihnam hi 40, bahkhawr hi 32 50 te, rek hna chu 20. Behlawi. Behlawi 40 in ka zuar. A ni tak chu. Kar hmasa aiin a tlawm ta deuh sawt a ni maw? Aw, tlawm deuh sawt a. Inlakna a tlawm ve? Tlawm vak chuang lo a. Aw, inhlep tur a kiam deuh sawt a ni. Aw, a kiam. A ni tak chu. Tuna thlai thar ret sorkar in a siam hi a tha hi tinge tha ti lo? A tha ti vak chuang lo keimahni ta khar chhawng tan chuan a buai thlak ve deuh e. Aw aw e i khar ve thin a. Aw. Lo i hralh teuh lo tur chuan a kan tlan che aw. Aw awle. Le kan lawm e. I office dawn a mi a? Aw office pahin. Khawiah nge office dawn? Treasury ah Raj Bhavan main gate bulah sawn Aizawl South Treasury saw. Aw chuan Tuk thaw hi ei tawh mi tukin? Ei tawh e aw. E chuan i bazar phei nghal ang a. Aw. Aw. Kal pahin. Chuan sorkar in hei ret thar thlai thar ret thar a rawn bi tuk ta a. Enge ni i hmuh dan? A tha viau. Hliam deuh ta. Aw. Chutah chuan hei a zuartute khar chawngtute pawh nghawng dawn a. Mipui pawh kan tan tawh a, to deuh a lei kha an la tan tawh te lawm. A dik chiah chu chu. Hna kan thawk thei si lo a. I khalai kha kan insiam rem dan a ngai. Aw lehlam lehlamah khanin Kan thatna ve ve kha ngai a ni mai. Eng ei lei reh reh? I behlawi leh bawkbawn leh mai tam tawk. Mai tam tawk kg engzai nge? Kg a za tia. Kg chan ve chiah ka lei. Bawkbawn kg khat 60. A ni tak chu. Awle, kan lawm lutuk e. Awle. Tikhan kan han fang kual thuak thuak a, thlai reh rin aiin a inang lo viau mai a. Kan thlai thartute reh te pawh hi an hriat a chak awm em em mai a. Sihfa kan hria anga anni hi 2013 ah Thlaithar Kut Mizoramah buatsaih hmasa ber an ni a. Anni hian Zawlkhawpuiah an rawn chawlut nasa thei em em mai a. Tun tha lai thlai van lai mah ni se an ret dinhmuna hi han hre chiang lawk ta ila. VCP ka thianpa Pu Biaktlenga hnen atangin han thlir lawk teh ang. Ninga ni tlai lam a ni a, Sifa khua ina lo neitu tena an thlai thar te zanina Aizawla hralh turin tunah hian lak khawm a ni a, kuminah hian Sifa khua hian valam zau kan nei a, khua a thal rei deuh hlek avangin kan lo hal hma ngaihtuahin. An thlai thar hi tlemin ah tlai deuh a mai an tel khat hi cheng 20 in an bazar nu te hian an la a ni. Hruizik hi tel khat hi cheng 50 in an la a helaiah hian an bazar nu te hian tin heta hi chakawk a ni a hei hi cheng 20 in chakawk hi tel khat hi an la a tin helai mi hi. An khapui an khapui a ni a cheng 10 in tel khat hi an la a he laiah hian an ṭam a lo awm bawk a an ṭam hi tel khat cheng 20 in an bazar nu te hian an la bawk a ni rawtuai hi kg ah 50 in an la. A ni. Tinun hmarcha hi no khat engzat nge le? 30. Aw. No khat 30 in an la a ni. I lei nem tawh em ka pi? Lei nem tawh e, sawlai sawn ka dah then a. Aw. Tukin zing thlai thar ret hi enge hmuh dan le? A, a pangngai ka ti. Hei bak hian chuan ih an tan tih ngaihna vak awm lo ang, a ret a pangngai ve viau tawh e. Kar hmasa ai kha chuan a tlawm tawh e. E, a ni tak chu. He rawngbawlna chi khat a ni tian han ti tlawm leh thei hi tawh. Ni e, a lawmawm khawp mai aw. A ni tak chu. E, kan lawm e aw ka pi. Aw le, ka lawm e. Ka pi, hei nangmahni thar nge ni a i khar chhawng? Kan khar chhawn. E, mai te ka khawi mi nge mai ka bi lam ni? Aw, mai taka hi chu phai lam. Bawkbawn ke chiang zang e? 50. Chuan zik lum. 60. Mai tam tawk. 90. Aw, hrui zik te hi? Hrui zik hi chu 300. Aw, sorkar ina a ret a rawn siam a hian a nghawng na cheu e. A nghawng na em em lem lo e. Aw, a tlawm deuh sawt dawn sia, inleng tur a kiam dawn em? A kiam lutuk lem lo ang, i lakna kha tlawm ve leh zel ta maw? A ret kha sawi thuak thuak ve khawp mai. Thingthupui hi kg khat za ania maw? Chuan ih hei motor chana hi kg khat 130 chuan iskut hi chu 60 chuan chakaw khu 50 kg khat saw maw chuan saw saw kawlbahra 50. Tiang deuh vel chu ni mai. Phai chawhmeh a awm mang lo ni maw hei? Umm awm vak lo, Khanpui tih vel te, umm Lakhipur tih vel te maw, umm tiang vel chu ni. A nih chuan maw sorkar ina a ret a rawn siam a hi in tuar em? Tuar lem lo, a then chu sorkar ret siam ai hian a tlawm. A zawrh a ret siam kha kan lo zawrh dan sa deuh hrim hrim a nia maw? Then chu tlawm zawk. Umm. Chuan in inhralh theih phah sat e. Ka hre chuang lo tiang maw? Hmasa a to lai ai khan a kal chawt sawt chuang lo tihna a ni, a ngai reng ni. Aw kan inhralh dan hi chu ngai reng. Awle e lo inhralh teuh dawn kan lawm lutuk e. Awle awle kan pawh kan lawm e aw. A rolung muana. I in lei hnem tawh em? Lei hnem lo hei. Thei vel bak ka la lei lo. Aw. Chuan vawiin bazar hi a tlawm deuh sawtin i hria nge ngai rengin i hmuh dan kha? A ret hi chu ngai rengin ka hria ka hmuh dan chuan. Aw. Sorkarin ret thar a rawn siam chungchangah hian kut hnathawktute leh a leitute rilru a hre chungin ngaihdan i lo nei ang. Sorkarin a ret an rawn siam hi i chawhmeh an zawrh dan ret nen hian inang tlangpui a. Mahse, heng an ṭam tih te a tel la an zawrh ang hi kg ret an rawn siam a, hei hi a inmil chiah lo deuhin ka hria. Bawkbawn te pawh kg chuan an hralh tho na chungin an ṭawn tho a, khati ang te te kha a ret chhiar thiam kha chu a har deuh mai thei zuartu tan chuan. Vawiin sorkarin ret thar an siam hrim hrim hi ṭha i ti a? A ṭha ka ti khawp mai. A rual khain. A ret te pawh a kal ang a, tin a zuartu te pawhin uchuak takin ret an chhiar lo ang a, a tha ka ti hei chu. Ale, kan lawm lutuk e. Ale, i pawlh e. Helaiah hian fur behlawi kan hmu tlat mai a, a la hun chiah lo a ni, tui vanlai khawro lai nia amaherawh chu tui an pe tha aniang. Hei hi cheng 70 an ti a, chuan Pi Biakkimi hian hei hi ka chah sak a ti a, Pi Biakkimi hi helaia thu thin i ni tihna mi Pi Biak le? Aw tun angah chuan veng chhung thutah chuan thu e. Mahse chu vawiin ka thu lo, ka fapa boral vang ka thu lo, kar hmasa pawh ka thu lo. A ni maw? Aw an tan anmahni zawrh tura kan chah. Chu chu cheng 70 chuan hlep an nei ngem? Anmahniin maw? Aw. Ka hre lo min thawn tu te chuan nei dawn lo mi an mahni te chuan helai chuan nei lo e. Nei lo maw? Nei lo a lo thut pui kha enge awmzia? Chu a nalh loh vangin a ngai leh ngai sel a ni mai. Awi an lo zawh sak. Nalh se chuan za te pawn chhiar ang chu emaw 70 te 80 te tal emaw. KG ah khan za te duh duh chhiar kha sorkar rate thar ah khan a theih si lo a. E ka hre nang ka thu si lo va ka thu ve bawk si lo va ka hre lo. Hlawh tur a Hlawh awm tur chu nia 80 tal ni tur a nia mahse a nalh lo vanga 70 in an zuar nih kha. Tah hian a zuar tu nu hian check khat mah hlawh dawn lo maw? A hlawh lo vang. A ret kan nawr leh theih a nih loh chuan mahse a pawisa a thawn tawh a kha sang ret lai. An ni hi chuan an payment tihna a ni. Aw kan payment zel alawm keimahni chuan kan zawrh chuan boruak a chhiat leh kan chhia a ni mai. Zaithiam Marinai rawn bazar ve tlat mai a. Eng ei lei tawh le Marina? Ahh chawhmeh vel eng eng mawni damdawi te lei ka ngai a. Aw eng ei lei tawh hle thei a? Ahh damdawi chiah ka la lei. Sangha ni leh mai. Thlai thar i lei dawn em? Lei ang aw heng te hi ka duh a hei. Dawnfawh hi? Aw dawnfawh hi tui hmel tawp a Mizo thar a nih ka ring. A ni e Lamzawl Lamzawl thar. A tui hmel em a. Sorkar ina thlai ret a rawn siam thar a hi thlai tir. Aw tha ka ti ang reng khawp mai. A chhan chu i mi rethei te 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 tan khan maw i lei te a lo harsa tawh dawn a. Chuvang chuanin hei hi chu a fuh ka ti. A rin chu dawnfawh te lo lei la, thlai thar pawh lo lei teuh rawh aw. Awle. A ni 21 khan committee chuan thutkhawmna hmasa ber a nei a, chutlai chuan chip chiap takin kan han sawi ho a meeting chuan. Chutah chuan. A rawn lang ta a chu tun hnaiah thlai te, arsa te, kha ang chiat te, sa chi hrang hrang te pawh kha a to viau ni te pawn a hriat hlawm a. Nikum lam lockdown hmasa lamah khan khami rate control na tur khan hmalakna a lo awm tawh a, Commerce and Industries. in an han keng chho tan a, Ordinance te pawh peih tep a ni tawh a, amaherawhchu House ah lei la nih theih loh avangin Ordinance a chu tunah la inchiah mek a, chumi hun chhung chuan mipui hmakhua ngaiin sorkar in tiang hian ruahmanna an siam a, tun lockdown atana hman tur te tin mipui ina eng nge ni thlai te sa te man man zawk an lei theihna tur a ceiling a kha he committee hian a duang chhuak a, chu a duan chhuah dana chu nikum lama ih Commerce and Industries Department kaihhruaina hnuaia Department hrang hrang AHN Vety te, Horticulture, Agriculture, Fisheries tih te, Legal Metrology hotu te leh khami Department hrang hrang hnuaia Association hrang hrang a zuartu, a thlai thartu, a chingtu, a vulhtu khang ang pawl hrang hrang te an biak rawn hnua Proposal an siam a kha he committee chuan a la tha thawkhatin a hria a, chutiang ang chuan rate fix nan chu proposal a chu a pawm a ni ta ber a. Tichuan tun dinhmunah hian District Magistrate ina a puan theih Disaster Management Act 2005 section 33 leh 34 hnuaiah District Magistrate chuan order a siam ta a ni. Chu order ah chuan Local Council te kha ih a empower ta a, thuneihna a pe a. Tichuan a hremna a kha duan tel a ngai niin a hriat a, chuvang chuan thu awih lova kha chu warning pek atanga an seat an thut hmun cancel thlengin Local Council chuan thuneihna a nei a ni. Tin, Mizoramah hian kan tih than loh deuha chu a kg a bu ka hi kan la ching thang lova, amaherawhchu Thlai item chi hrang hrang te pawh hi a kg zelin per kilogram rate a hi tiang hian a rawn chhawp chhuak ta a ni. A rate ang chiah chiah sorkar in a fix chiah chiah anga hi la zawm famkim lo mah sela mipui ten an hre tan a, chutiang ang chuan a zuartu te pawn an hre tan a, chutiang chuan an lo inhlan chhawng a, tikhan an zuar chho tih te pawh kan han hmu a, a lawmawm kan ti a. Phui hnam te pawh a tel te pawh kha kan han buk chhin a, committee member te verification team chuan tiang khan a buk kha a kg ang zawng te pawn a tel a kha eng nge ni a lo tling chho tan viau mai tih a te pawh kha kan han hmu ta a, hei hi mipui te tana zangkhaina thlentu tur a lo nih mai bakah mipui tena an tawrhna nasa lutuk a kha a chhawk chho dawnin a lang a, chu chu kan lawm viau a committee member te pawh amaherawhchu. Harsatna la awm a chu hetah a thlai rawn kalna a bul thum atangin a zuartute a chingtutena a zuartuten hian an pek chhawnna atang khan a tela la inpek a kha awm avangin duhthusamin sorkar rate hi kan la enforce thei lo a ni. Amaherawhchu awareness te kan han ti chho vang a, khatiang ang khan kan zir chho zel turah te pawh ngai ila hei hian buk dik takin eng nge ni reasonable takin Mipui ten thlai te, sa te pawh kan lei chho thei turah te pawh kan ngai a. Arsa chungchang bikah pawh vawiin bazar kan han tlawhnaah chuan cheng kg kg ah cheng 300 vekin kan hmuh chinah chuan arsa kha zawrh a lo ni tawh te pawh kha a lawmawm a. Mipui te hun harsa tak kan paltlang karah kut hnathawktu te pawhin an thlai te tha takin an hralh thei a, chutih rual chuan ar vulhtu te pawn man man zawkin mipui te hnena an la hralh thei te pawh hi a lawmawm kan tia, sorkar thupek mipui ten kan zah zel avangin leh kan ngaihchan avangin a lawmawm kan ti a ni. Mipui ten sorkar hmalakna min ngaih pawimawh sak avangin kan lawm a, thlai zuartu ten min ngaih pawimawh sak avangin kan lawm a, arsa sa chi tinreng sangha te pawh niang zuartu ten sorkar ret min ngaih pawimawh sak avangin.